Sakalah pawh hei hi a pu reng a nih chuan mi an za em ang chu maw. Khai le pu sawma engti zawng nge khawi zawng nge saw lamah sawn amah kha kan ding lam aw ngawr thu sawi te chu pawh ni veng chu kam hnih khum maw thu sawi ngawt lo chuanin tikhan pawm anga hrui kha inang lo ang maw awle awle aw in pawm anga i pawmpui phawt anga maw tikhan amah hian pawm anga a hrui te khulai khawn i chhuah dawn a ni awle tunah hian sakhi ramhnuaia zalen taka A chhuahna hun kan nei dawn a, kan iam zawm tak Pu VB Beihna ani hi soil changtu MADC a mi a ni a, ani hian thusawiina tawi a nei anga he sakhi hi kumkhua zalen turin a chhuah tawh dawn ni. Ale. Marathon Mass District Council, MADC, leh Mizoram sorkar chuan nungcha te a humhal tlat a. Mara rama Kohhran lian ber ECM Kohhran pawhin kumin 2024 beirual thlah a thupui kan zir Pathian thil siam te leh nungcha te humhal tur thu kan zir a, chu avangin he sakhi khawi pu Enghaka New Saiha ina sakhi hi i zalen taka chhuah tur a duh a, chuvangin tuna he Sakhi hi Maubawk ram ramngaw humhalh ah hianin zalen taka thlamuang tak leh zalen taka awm turin kan chhuah dawn anga mi mi tu pawh a bik takin he Maubawk ramngaw hnai khua a awm zawng zawng te he sakhi hi kap a ei ei tum mai lovin humhalh a duat taka enkawl turin kan ngenin ka sawmin ka ngen a ni. Tunah hian he sakhi hi Maubawk ramngaw humhal Bat Sanctuary ah hianin him tak leh thlamuang taka awm turin ka chhuah zalen dawn a ni. Mahse a a chhuah hma khan kut hin beng ula a va thawh awm aw chhuah dawnah chiah aw chuanin chuta lo chuan a tan a tan mai ang thang lam hawi zawn kha awle kha last last word i tawng hnuhnung i thusawi hnuhnung Him tak leh zalen taka awm turin he ramngaw ah hianin ka chhuah zalen a che. Ale oh kut beng ang kha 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 khu e khu ta ri kha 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 ale kha khu kha khu kha khu a e alava fit ve.